azan ni na chuan dunia zat chuan alai zon nu sarazat ne na chuan lai zon nu sumdong le million thon thu kha min sil le toro atia ani chuan lalpai na phal phot chuan le atia lal chuan I thon thu hria chu soita che alo tia sarazat chuan heti hian a soita a o lal ro pui sumdong pain abong patuai an tal don chuan atap ti amua arenen kol tu ne na chuan bong no hi kan ran rual dang zinga wakhal lut ro atita a putar thon thu soi chu jini chuan a hria chuan makati em ema sathar nei tu putar chuan a soi zom zela million telal pa chutiang chuthilom dan ani a kapate fanu helai sathar po hian thil kal dan chu alo mu ve veka kan ne na chuan he bong no hi a thau tha emai mintal sakro atia ma se karan en kol tu chu kai san turin katir lui tlata atu ka chuan ka ina ka thut lain ran en kol tu chu alo kala kama loading in ka ne na chuan kapu ithin lung tiloma chanchin thahlen tu chan mi chantir thei thu karon hril don che sin atia ke chuan soita che kalotia ti chuan ani chuan kapu fanu pakhat atet laya kan ompui pitar hnen atanga doi zir thiam kaneya nimina bong pa min lak son tir khan ina kawa hoa ka fanu chuan bong pa an mu vele chuan a hmai khua e khai kapa I fanu hi ka za om lovin kalo thang tlom ta hle ani nge yang mo mi khual ti ron hruai ta khial mai alo tia ke chuan khoya nge eng mi khual nge ka ron hruai ka tia ani chuan he ibong patuai ron hruai hi kan pu fapa anu hronin adoya wanga anu nena hetia thil danga lo changta hi ani kanui zat na chan chu apa hian anu hi hre hau lova ati hlum wang ani atita a athu soi chu makkati ema wangin khowar vele inhen panin kalo tlan ta ngalani atia ti chuan jini ro pui lom em in karan en kol tu chu ka zuya a in kan vathenga a fanu chuan min lo dong songin ka kuta fopa bong pa po chuan min lo nokin min lo bel chenga a fanu hne na chuan bong pachung changa I thu soi hi dikem kawatia ani chuan dike ifapa irila range yani atia ke chuan nula he doi an chep phurna ata hi I hli thei chuan ipain kathil neyen kol huam chunga I du hi ka peng che katia ani chuan anui chungin kapu rosum le hausak na thua chuan ka duam love ma se thil pahni ero ka phutang pakhatna chuan ifapa hi min nei tirla panina chuan adoi tu doi hi ka su chuan alaka ka him don lova chu wangin ka doi let ve a ka phur be min phal sakro atia chu tianga thu kan hria chuan jini ro pui kalom ema anhena chuan isoi ba ka ipain ka thil nei akol hi ita vekani ngalang katia chu tianga thu nei na ka pek zo chuan ani chuan no ala a tuin achung khata doi hla chamin bong pa chu thea a the pa chuan ala ro pui ber chuan bonga asiam che ani chuan bong ni kum khuala ma se doya wanga he tianga lo omini chuan ala ro pui ber mingin ini na dik ang chuan lo om le ro atia bong pa chu khur hloka mishinga alo changta a ke chuan kawaku a inu le nangma chunga kapami fanu thil ti zong him min sil ro katia thilom dan min sil nu chuan kafapa ala pathian chuan adu sak che a chu wangin atinung le ta che ni hi iro chan ai zong chu inei le vekang katia ti chuan karan en kol tu fanu le kafapa chu kein nei tira kamonu chuan kanupui chu sathara achantir ta boka kamonu chu amel tha boka amu ponuam hle chuta chin chu kan hne na omve tarenga atopa chuan engkim ti thei chuan a hne na a hruai ve ta a kamonu thi nu chuan ka fapa chu hin khopuya akala o jini
ilaka pui khoi tu omna khopuya po akal ve ta nge a ke poin ka fapa chu ka zonga he ka sathar kai chung hian kho sang sanga ka kal lora ka fapa chan chin chu ka ngai chang zela he mun ka lo thlen hian sumdong pa hi mitui ne na lo thu ka muta ni chu tiang chu ka chan chin ani tin soita a jini chuan he thon thu hi chu amak hle mai chu wangin athisen mun thuma thena mun khat chu ka peng che atia chumi zo chuan ui sathiam pahnih kai tu putar chu alo pen chuaka o jini he ui sathiam ka unau pa pahnih ten ka chunga thil an ron thlen hi inhena kan soyanga ingai thlak tak thon thu aya makiti zo kani chuan he mi thisen mun thuma thena mun khathi min pedonia atia tin jini chuan katia mache itu soi chu amak zok phot chuan thisen mun thuma thena mun khat chu inei donia atia ti chuan abula tangin an soi tan ve ta a putar pahnih na thon thu kan soi main he thon thu hi a hmasa a kan siar tak sumdong pakhat ina bathing tura mun rang rang sumdon na leiba thing tura mun rang rang kal khan khatia jin veiwa na khan mun pakhat a thlenga ti chuan a chau em awang khan ni thing buk dai hlima a thua ti chuan hetia athi leina an vom khan athei eina muan vom khan million jin kan ti kha aron langta kha pa khan enga tinge ka fapai ti hlum tin ama kha tha ron tuma khachuta lungai taka thut lai chuan heng putar ho hin ron kala kha jin ne na khan thon thu an hrilta a he tlangwal he sumdong pa hi chan chuan du wangin jin chu thon thu anin hril siak ta ni chu he thon thu hi ain kap so zel ani wang khan lo notification bell khalo on la adotte te in kim chang doin ingai thla thei don nia putar pani na thon chuan thon thu chu asoi tan veta a o jan lalro pui heng ui pani te hi ka unau pa te ve ve an ni a ka pa thi khan dinner sang thum dinner khathi cheng za chuang lai hu ani a chu wangin dinner sang thum chu cheng noi thum hu lai ani dinner sang thum lai mai min hu chia ka chan ai chuan dor ka kaya ka lein ka shala ka unau pa te pani point chu tiang bok chuan an tia ma se rei vak lowa chuan ka unau pa chuan a chan ai chu dinner sang khata shalin ram dang akalta a kum khat chung zet mai sumdong veiwak zinga a khosa a ni khat chu ka dora ka thut lai chuan ka ma chuan kut do lo dinga tran puina min ron dila ke chuan ala pathian chuan ke nen ni lo mundang a ko mu don chenia ti in ka lo nara chutia kan harta ka chuan nang me vitamin riat lo tur khopin ka lo dang lam ta ni mo ati tamaya ti chuan chiang le zualin kan ena ka unau pa lo ni renga ka dora chuan thutirina chanchin chu ka zota a ani chuan min zot su ka hausak na in min tlan sana ka hrisel na in min ran san ta bokani atia ti chuan haman in bol na hmuna ka in bol tira ka thom hnoin ka thuama ka ina kom tir ta a in bol chung chang hi kan siar zel tura a in ziak kan soi ve fo wangai dona haman in bol na hi sa khothila in ser thiang hlimna poimo takania chubaka haman in bol na hi indu sakna te nom chen na te thiang hlimna te entirna ania apoimo hle ani hemi wang hi ni turani hengla ya po haman sabon kan lo le ve tak ani company te hi an bengwar thei te ania haman sabon te po alo chua pha na san po khani mai the ni chu chau ni lovin kasum le pai din hun kan en chianga dinner sang khat lai ka lo hlep to ti ka hmuwa ka poisa nei sa po chumi ba ka chuan dinner sang ni lai na lo pung to boka ka poisa chu ama nen in semin zin chuak lo anga in ngai la
ivan nei na nga ka in lama tom char char angin in ngai mai ro ivan doina te hi chu hreom ti nan mang du ho su katia achan pol tura ka ruat sak chula in lom takin dor hong ve a engemaw chen chu thil chu ani dan tur pa ngai takin a kala chuti lai tak chuan ka unau pa dang pakhat khalaya uikha sumdong anga zin khothong tura chuak ina tura thei to pakan thlem po du lo chu kum khat ral nuwa alo kir vele chi boka anhena chuan unau pa zin chuak lo turin ka ngen che ni lom ni kha katia ani chuan unau pa kachan hi ache mani hei tuna engma nei lo sile fen tur po nei lo wa kom ta khi aron ti ve boka ke chuan ka bol faya ka thom no thar ka bela ka dora hruain ei tur tui hnai le in tur kalam saka chu mai ba ka kum to pa kasum kan endikanga ka hlepang ang chu kanin semdon nia katia kasum kan endik chuan dinar sang ni lai kalo hlepa zat le zatin kanin sem le ta a ani point dor honga ani engemaw za chu abuai hle a engemaw chen chutia kanom hnu chuan ka unau te chuan zin chuak turin min karta tluta keila in nangni po in zin chuaka ke po zin chuak veila eng hlok na nge ka hmu bi kang katia an thu koi du lo wangin dor chu kan ngak ta thewa kum kha chung zet thanga zin tur chuan min kar tluta ma se kumruk chung chu kan hial ve ngat boka kumruk zet min kar hnuah chuan heti hian katita a ani lele unau te u zin tur chuan kein pe poisa engza ngein nei le katia cheng khat ma an lo nei lova an poisa zong chu an ti sa chak na rik thlak nan le ei le in man tam chia an lo tlak ral fek maya ka hau du hleilowa ka poisa din hun kan ena hral thei ang te ka in hral hnu chuan dinar sang ruk zet kanaya dinar sang ruk chu hun nia thenin heile dinar sang thum hi kan sum don na tan le aza vedang hi chu kan phu manga chiat kan lo to pal point dinar sang khat thawin kanin semanga dor te kan hong leang chu katia ti chuan dinar sang thum chu dinar sang khat thawin kanin semta a ti chuan bungrua kan han la khoma long kan mang ho a kan chuaka ni tin mai kan kala thlakhat hnuah chuan khopui pakhat kan vatlenga bungrua te chu kan hrala dinar khat mana dinar somzel kan lei chuaka kan ho don chuan tuifin riat kama chuan nula thom no chetaka in thuam hi kan hmua ani chuan kapu min khongai la kachunga ngil nei lan tir ta che hlok takin ka rul leng che alo ti a ke chuan ni ele eng hlok nama mu don lo mai la ka khongai chin i la ka ngil nei na lan tir chu ka hre hlei nem ka tia ani chuan kapu inupuya min nei la i chen na khuwa min hruai ro kadin mun hi min za pui lo la i that na tur ka ngai to puyang che atia athu soi kan ngai thlak chuan ka khongai ta a thuam te ka lei saka longa po chuan a chuan na tur ka ngai tua zaum takin ken kolta a ti chuan kan ho kong zo chuan kan chuaka kalkonga chuan ama chu ka ngai na sot ta ema chuna emo zana emo ka kalsan phallowa ka unau te ai chuan ka ngai poimo ta zoka ka unau te chuan ka hau sak tele ka nupui ka ngai sak na te chu an ngai thei talowa ka hau sak na zong nei tumin min tha thu an phiar ta a zana ka nupui bula ka mulai chu min choi ka nga tuifin re ta chuan min paita a ka nupui chu alo hara million ifrita alo ni ta thut maya ka nupui chuan tuifin riat chunga min choi ka nga clear kara min da chuak ta a clear kara min da hnu chuan reilo te akal bova ma se zinga local le a heta hi ichia lo rinom takha ome ke chu million jinia kania ka hmu chi khan ka hmangai che ni ka angin min neya
tuna chuan ka chan him vele thung ta cheni inaw te ro chuan ka thin antirima chuwangin ka that ngei don atia athu soi kan ria chuan makati em a min chan chu awang chuan lom thu ka hril te a ka unaw te zong thatlul su ti in ka ngena kanom dan zong chu ka hril ve taw veka ka thu soi a ria chuan zan ina sawa changin an long chunga ka thlokanga an long chu ka tipilang atia ke chuan khongai takin thatlul su thu fing point ichunga thil thalo ti tu chunga chuan thil tha tila thil thalo ti tu chuan a thil thalo ti man chu phur ro se ti ani kha ka unaw te an ni ve miaw ani katia ani chuan ala pathian mingin ka that don tho ati tlata ke chuan a ke bula bokhupin a khongai na ka dila chuta min choi kanga min thlo puya ke in chung zola min hata a ke chuan kong khar ka honga leya ka thil phum te chu ka phora ka then le rual te chibain ka dor ka honga zana ka wo ho chuan he ui pani lo in thlung hi ka hmuwa ka nupui chuan khang ui pani te kha I unaw pa ten ni kha alo tia ke chuan tunge heti om tir tin ka zota ani chuan kalai zon nu nena thilom zia ka wasoya ani chuan heti hian uya aron chantir ta ni hi kumso maral malo chuan heti hian an om rengang ti in min changa tuna hian kumso malo ralta ka wangin kanupuya lai zon huturin a omna lam kapana ani chuan alo chhuwa don ani ka kalkonga hetlang wal hi ka hmuwa thilom zia min hrilin nang nena inin karbo ruak en tin nge kalzel ti hreduin kalo ngak ta ni atia jini chuan hei zong thon thumak taka thling zet mai chuwangin athisen mun thuma thena mun khat chu ka peng che atia putar pathumna sabeng tung no kai tu chu alo pen chuaka khang thon thu aya mak zok kha ka hril thei che chuan athisen la bang zong hi min peng che atia jini chuan niang miang atia ti chuan putar pathumna chuan a thon thu chu a soi tan ve ta a putar pathumna chuan a chan chin chu ti hian a thon thu chu soi ve ta a o nang jan lalpa longai thate he ka sabeng tung kai hi ka nupui ani a kum khat chu ka thang bo sana ka wa ho chuan zana ka thlenga saldum hang ren run hi ka nupui chuan kan khum puya lo mut puin kholo takin an lo oma min mu vele chuan no tung tlang ara tui bunin he ipian phung atang hian uya lo changro min tia ti chuan uya ka lo changta a ina tang chuan min chuaka satal tu omna ka thlen ma lo chu ka tlan zela chuta chuan saru om ang chu ka khelta a satal tu chuan min han mu chuan a ina min hruai ho a fanuin min mu chuan a mai khu in kan hena te hial mi pairon hruai ta animo ti ina pa chu zota ani chuan khoya nge mi pa chu atia a fanu chuan he ui hi mi pa nia anupuin adoi ani hi adoi hi kasu theyang atia apa chuan ka fanu ala pathianin ompui chero se adoi chuan su te atia ani chuan no tung tlang arbokin tui aron la a acham phuala min the pa chuan tuna ipian phunga tang khan I om dan masa let le ro atia kom dan pangain kalo om le ta a chuta akut ka fopa keima min doi ang bokin kanupui po doi la ka du ani katia ani chuan tui min pe a ka hena chuan amuthil lain he tui hi thela ka cham ang khan thu chamla idu duwa alo chang mayang atia kanupui nen chu kapana alo muhil tui hle maya tuya the pa chuan ipian manga tang khan sabeng tung nuwa lo chang ro katia ti chuan sabeng tung nuwa alo chang ta ni hi atia jini chuan sabeng tung nu lam chu a hoya he thu hi dikem tin a zota ani chuan alo bua ti chuan jini chuan sumdong thi sen mun thuma thena mun khat chu pe vele ta chuti lai tak chuan saraza chuan khofing chata hmuwa
athu soi chu ati topa dunia zat chuan o kalai zon nu I thon thu soi chu awangai nomin avadum em alo ti a sarazat chuan lalpa hian min zuwa thei chuan zan lo thleng le tura ka soi tur hi alangai nom zok dai asin atia lalpa chuan a ril ruin a thon thu soi ka ngai thlak zo ma lo chu ka that me lowang atia ti chuan in kwa chialin jing khowar chian thlengin an muta a lalpa chu a ro rel na lama kalin thupe ka chua mi te chunga ro rela ni lengin ati tur ati chun zom le ta a ro rel hun atop chuan lal saria chu alal ina alut le ta a azan thumna chuan lalpa chuan a khon bol fanu chu amut puya dunia za chuan alai zon nu hena chuan I thon thu soi kha atop thleng min hril ro atia ani chuan telul mai ka hriat dan chuan o lal ro pui putar pathum na in a thon thu soi tur a soi zo chuan jini chuan mak hian ti khop maya lim deuh mai hian sumdong pa thi sen labang zong chu ko pe ang chia nangma awangin ka chhuah bokang atita a lom takin sumdong pa chuan putar pathum chu akua putar pathum te chuan tluang taka an kal theinan an mang tha ta a an ni po chuan ma ni pan lam tur thawa an kal dara ma se he thon thu hi chu sanghaman tu thon thu ai kha chuan alamak chuang lo atia lalpa chuan sanghaman tu thon thu chu nge ni tin alo zot thuaya chu vele chuan sarazat chuan thon thu dang ngai nom tak pakhata hril le ta a sanghaman tu le million tu chu a soi chun zom le ta ani o lalro pui ka hriat dan chuan sanghaman tu pakhat upato tak mai le rethei tak mai anu pui le afa te pathum ne na khosa hi a oma chupa chuan ni tin mai hian a len chu voili chau zela denga nikhat chu chhun laia hian a len chu ti dan panga in an deng le a len in limong a thlen thleng chu anga ka an po chhuah don chuan a sak hle maya thei topa hnu chhuah tuma bei po chuan a thei talowa tiau phawa chuan thing a kheng bura chuta chuan a len chu thlung sau sawa a thuam hno phela a len tang siam tum chuan limonga aluta rei taka beita a topa a len an hnu chhuah chuan a len lo kai tu chu an en chianga sabeng tung ruang a khu tel hi lo ni a lungnur zetin ala pathian ro pui bernena chau lo chuan thil ti theina te khongai na te hi om hlol lo ani hi atia a len nok te chu thian faya ala pathian mingin ti chungin len chu adeng le ta a ma se ma ai ma ngetin a len chu tang le ta a man mo takin a thuam hno te chu a hlipa a len chu waw kam lama a hnuk chuak le ta a waw kam a hnu chu hnu chuan a lena chuan hlumbel lian tak alo tang ani ti amua hlumbel chu a pai bowa a len te chu a ching fela voi thumna ta na deng le ta a len in limong thlen thleng chu anga ka an hnuk chuak le a bel ke them te le dar thalang noi mai an hnuk chuak le ta a van lam hoin pathian nikhata ka le ni voili bak ka dengai lo ti ria voi thum ka deng to a engma min laman tir lova chuwangin tuna chuan kei khoptal chumin man tir ro atia ala pathian minglam chungin a len chu deng le ta a limonga chuan a len chu atang le tapeka a thom hno te pel phelin limonga chuan a zuluta a len tang chu zu siam le a len nok an hai fel chuan fangma ang maya tlon darbel tung I te thi amuta a chunga chuan engemaw tak ka om ni ngeya rin thei tur hian a chin chu suanin in char thlapa Davida fapa kanlal pa Sulaimana hming nem na zungbun ngeya nem thlapania Solomon Musulman te hian Christian ang bukin Davida te Solomon te hi an lekhabu thiang hlima an nei ve veka ma se Solomona kan ti hi
an ni ho chuan musulman te chuan Sulaiman na an ti hlau thung ani hi kan sin chia tlat don nia sanghaman tu chu bel an hu chuan a hlim khop maya he bel hi hong tai la achunga enge om ti chuwan pathian cholo chuan a hrelo ma se ka honga achunga thilom te chu dar zorna dora ka hral le ang atia achemte pora achin na suan chu kar tangat ngata reife nuwa chuan akar honga achung chu han an bundona engma reng achunga chuan lo om hau lo maya makati kher mai ma se chu ti lai chuan bel chung atang chuan meikhu alo chuaka meikhu lo chuaka van lama azam chho tange nge maya sang taka thlen nuwa chuan meikhu chu alo in hloma miliana alo changta aluin chhum atonga ake in leya rapunga alu chu chang urna bom pui ang mai ania akut te chu bu pol haina thir kut ang ania ake chu longul ang ania aka chu puk tia zet ania aha te chu lunglian pui rem khom ang ania anar ko chu tuibel tung chi ang main akorul maya amit panila chu khon warang mai ania amel chu hlawom em boka sangaman tu in chutia milianan muthut chu hlaw ema akha te chia adang aro zowa angai tu na te chu bing mup maya milian chuan sangaman tu chuan ena pathian taka chau lo chu pathian reng omlo azol nei chu Sulaimana ani o ala tirchia min thatlul su ipoi ka soin i huat thu ka soi to ngai reng lowang atia sangaman tu chuan o nang milian marit ala tirchia zol nei chu Sulaimana iti ani mo Sulaimana chu kum sang khat le zariat vel kalta khana thi tolom tuna hian khovel hun mor tonga kan chuang be kani enge i om ziani a enge chanchin le hebel chunga hian engtia lut ngei ni atia chu tharau sual chuan sangaman tu thu soyan hriat chuan pathian taka chau lo chu pathian omlo nang sangaman tu hlim takin omro khai atia sangaman tu chuan eng ti a hlim taka om turamin ti ngei ni ti na zota milian chuan tuna mai hian ithi dona wangin mole atia sangaman tu chuan chutiang thulo mom min han hril chu van mal som na po mo lo hial o mini eng wangin nge kei bel chunga tanga chua tuipui monga tanga la chuak tu che min tha ang enge kati sual atia milian chuan ithi du dan min hril lani mai ating ngut maya sangaman tu chuan eng poinge ka khoya chutianga hrem tur kani tak atia milian chuan ka chanchin chulongai thlarok khai atia sangaman tu chuan han soi ta che ma se man mong che thi chakin ka thote po toy sat khopin ka hriania alo tia milian chuan milian jan thla khania sak al jini nen davida fapa Sulaimana poi kan khoya zol nei Sulaimana chuan ama ading turin a khon bol asaf aron tira kan du lo chungin Sulaimana ma chuan mendin tira ti tur min tuka kan ti du lo wangin dar bel tungala a chumi chunga chuan min khungin tuipui thuk laya min pailuta a tuifin riat monga kum zakhat kom nu chuan karil ruin he hrenga ta himin chu anom vai chuan kum khuain kati hausang katia ma se kum za chungin tu man min chu alowa kum za ni kom na tura chuan tun kum za lo tur chunga min chu anom chuan leilung hausak na in thuk te ken ti rang katile a ma se min chu tu lovin kum za bidang aliam le ta chutiang chuan kum zali ka oma chuta tun kum za chunga min chu tu nom chuan
adu zonga piang thil pathum ka peng ka tilea ma semin chhuah tu reng reng an la om chuang lova chumin hu chuan ka thina lo rim ta em ema tuna tang chuan min chhuah tu an om vai chuan ka thatanga an thi du dan tur ka thlan tirang ka tia chuwangin nang po i thi du dan thlan chawani i hmabak to ani atita a sanghaman tu chuan a hlau em maya zuwa tura angin na te chu angai thadu box si lawa atopa chuan aril ruin he mi hi million jini ania ke chu mi hring ala pathian in fin na tam taka thuam kania achapo na le aswal na hema belet nan ka mang hlo teang atia million nena chuan chu min tha chui tum tak takem ni atia million chuan tume alo tia sangaman tu chuan ani le davida fapa sulaimana zungbun ming chalin zona pakhat zot ta chila dik takin min chang duangem atia million chuan duwe ma se soi thoiro atia sulaimana ming han lamri ka chuan azam cheta deuh tlatani sangaman tu chuan engtin nge he bel ikut polen lo na chunga hiani om thei ike pha ringot po aleng lo ni sia engtin nge ipuma ilu thei atita a million chuan enga he bela tanga lo chuak hi kani hi ring lovamo atia sangaman tu chuan kamit ngeya kamu ma lo chuan koi lowang atitlata chuti lai tak chuan sarazat chuan coffee chata muwa athon tu soi chu atitop ta a azan li na chuan dunia zat chuan imuta chu alo chuan thon thu kha min hril zolo lola atia ti chuan sarazat chuan athu soi chu achun zoma o lo ro pui ka hriat dan chuan sangaman tu chuan kamit ngeya ka mu ma lo chu koi lowang ati tak tlata chuan million chu an in thinga mei khuwa lo changin a in ti te tel tela bel chunga chuan om ta a bel chunga lu vele chuan sangaman tu chuan a chin chuan man mo takin a hno thuaya a hno pa chuan tikhan tuipuya ka paile ang chia helaya hian in ka sa anga sangaman tu lo kala piang nena helai muna yom thu hi kalo hril zelang atia million chuan chhuah tumin thei topina beya ma se sulai mana ming nem na zungbun thla chuan a chhuah na tur chu lo dal tlat sia sangaman tu nena chuan kafia mai cheni kha ti in chhuah turin thlema ma se sangaman tu chuan nang million zinga sual ber le ten om ber idomai mai ani chu ti pa in tuipui lama pai tum chuan kalpuya million chuan nilove karei ati tuara chuta engtin nge min ti don ati le ta a sangaman tu chuan ti hian iom na pangai tuifin riat monga ro rel na ni lo thlen hak turin ka peilet le don chia kum sang khat le zariat chung seti lo om to na chuan i om leang ni china khan inhena khongai takin min zu ro khai ala pathian in a zu ve don chenia tin kadil lo chem ni min tha chuan ala pathian in that ve ang che katia ma se kadil na le kangin na che min nui zata khongai na tel hlek lova min en kolituma tuna zong ka kuta ala pathian in a ron da le ta cheni hi atita a million chuan min chu ala i that na tur ka hrilang che atia ma se sangaman tu chuan nang do thei pa iten om mai e nang le ke kar thu hi lal yo nuna khon bol le mifing dubana in kar thu ang mai khani ati tatlata million chuan tunge lal yo nuna khon bol chunita a tunge mifing dubana chu atia ti chuan sangaman tu chuan he thon thu hi a hril ta a khon bol le mifing dubana thu nang million lo ngai thate man lai hian roum rama fars khuwa lalpa yonuna
an ti chuan ro rela ro rel tu chak tak le ho sa tak sipai chi hrang hrang nei ania ma se taksa chu pharina boma doi thiam le mi thiam ten chuan na chu ti dam dan reng reng an hrelowa in tur an ti chi hrang hrang a ina a phuta bar chi le azu ta in zut na chitin chitang mangin anat na chuan en kola mi thiam chi hrang hrang an ron po in engmai na dam na tur a thlen lowa a topa chuan chu khuwa chuan mifing dubana alo kal ve ta ama chu upato tak mai mi tidam thei ming thang takani lekha chiar mi ania Greek Persian Roman Arabian le Surya lekha bute a chiar na sa ema arsi le anchet dante a hria aisan athiam boka athua athiam mai baka atakin thil athiama taksanat na thlen thei chi le tidam thei zong zong chu a hreveka nimhna le thlai na chungchang a hria in an that na le an hlaom na te a hreveka damdoi lam thiam na le khovel hriat na lam chu abupui kol tu ani hrim mai chu khopuya ro reilo te a cham nu chuan lalpa na thu le anat dan zong zong te doctor te hlo cham dan te le anti da tidam thei te beidon dan thlengin a hre tap veka zan khu a thilom dan ngai tu a thut nuwa jing khu lo war chuan a thuam no thaber a in bela lal yanuna nen lam chu apanta a awathlen chuan leya kunin chibai abuka tongkam thatak le moi takin lalpa chu adam rein tur le a hau sakna tur du sakna thu asoya lal hna chuan lalpa itaksa thilom dan chanchin hi kalo hria tidam thiam tam tak te po an hlo cham dan kalo hre boka ngai te katidam thei che asin ma se nang tidam tur che hian engma in angai lowanga engma in noi angai hek lowang atia lal yanunan chutiang thuan hria chuan makati khop maya engtin nge tiang ala mingin minti dam phot chuan itu chuan thlengin kati hausa angchea thilpek tam takin kavurang che idu ber thil kape angchea kazuno dom puyatan karuat bukang che atita hiya la lal chuan eng tika nge ti dam na chui tho theyanga eng chen nge huna duang atia ani chuan naktu ka ti na lo changa ti chuan mifing dubana chu chuaka a chen na turatan in thatok lua ho tur azong tanghala lalpa damdoi atana damdoi thaber tur athlang chuaka a hrual muma chu in khel na tiang korong chunga thunin avon na lai tur areka nal takin chu tiang chu chea atu kholo war chuan lal hna a han kala lalpa chu sakor chunga chuanga vuak lir in khel na muna a hruai chuaka lal chu khon bol tele upa tenan zuya dubana chuan heti hian hetiang hi vuan la phaizola hian bol hi khal ro le i thlan atlaka ikut athlan dup thlengin i khalanga ti chuan damdoi chu ikut pha tangin i taksa chunga alut donia damdoi in i taksa na thok ti hria thuna chuan ilal in lama hola in bol faila muhil la idam mayang atia asoyang tak chuan lal chuan bol chu ha nep khopina khala ataksa chuan damdoi lut ta a mifing dubana chuan damdoi a cholut ta ti a hria chuan ho turin atira lalpo chu fai takina in buala tui takina muhil zuita a mifing dubana po chu hoa dan panga in tui takina muwa jing khwalo war chuan lal ina vakala lal chu mu awadila adilang chuan lal chuan alo dong songa thuam no moi tak mai alo sil tira thilom dan chu hetiang hi alo ni a lalpa khan ain bol zo in ataksa an ena taksa a pha nu ma zong chu alo re vek to mai alo ni a
ti chuan alal thut thlengah chuan thuin a upa te le kai zaveng tu ten veng tu te chuan an hual vela an zinga chuan mifing dubana po chu atel ve zela mifing dubana za na entir nan lal chu thut pha a thut na tangina thowa ei tur tui hnai ber ber te chu a hluya chu mini nileng chuan lal kianga chuan dubana chu khosa a zana lo ni chuan lal chuan dubana chu rangkachak tangkatlang sang ni ape a rangkachak tangka ti le dinar ti hi thumun ani thilpek dang tam tak a hlan baka ama sokorin a hona tur chu awathla tir nge nge a ho tak nu po chuan lal chuan a thiam na ro pui zia chu soizuya hetiang khopomi thiam kataksa engma hnoilowa min ti dam thei hi chu thiam chung chuang ani mi thiam chung chuang choi moi nge hi ka batani e kadam chungin ka kiang om turin ka ti tiang ati nge nge atu ka po chuan mi fing dubana chulal nen a local le a thiam na le fin na te chu lalpa chuan chhum lo chat lovin a faka chu mai ni lovin choi moi na thom hno chinga ape dinar sang khatala petel zui ta boka dubana po chu lom ema atu kwa alo wara lalpa chu dan pa ngain a upa tele khon bol ten an hual le khapa a upa te zinga chuan mi pakhat mel chetak mai sual mel tak mai uikom mi it sik mang le rilru chetak mai pu a om ve chu lal upa chuan lalin dubana choi san dana hu chuan a thin lunga it sik na lo neya ti chiat du na alo nei ta mitin thin lunga hian i sik na chu acham rengani ti tele midang te nembe du na chu mitin thin lunga a om thil ti theina in ata langa chaklo na ero chuan a thuk thin ti ani reng hi ti chuan lal upa chu lalpa ma chuan alo pen chuaka chibaya buk zo chuan o lalber i thlazar hnuaya heti hian lo omin kalo thang lian ve ta tuna hian thuron pek du chikaneya chu thuron chu ka pek lo che chuan uire mang fapa kanianga pian dik pa ngai piang lo ang hial kani ang chu thuron ka pek tur che chu petura min ti hun huna ka chak chuak ange ati ta lalpa chuan enge ni thuron chu tin azota a upa chuan o lal ro pui thufing chuan a top na tur mu phalo chu van nei na nen anin thian lo atia tun haya hian lalpa hian a mel machunga du sakna lan tirin choi moi chikimin a choi moya a thian bula asiam ta lalpa nun na hian a turang ti ka hlawani ati ta ti ngai na shelo tak main lalpa chuan chu tiang thila chuan tungei rin lela tunge isoya chu ati ta lal upa chuan o lalber imu hi lani chuan harla kamisoya chu dubana hiani ati ta lalpa chuan i chunga hremna lo thleng ro se hemi hi ka tan chuan thian dik tak damdoi thiam zong zongin minti dam thei to lo hnuam minti dam tu ni a thiam ang hian a thiam hi kho chak kil to patanga kho thlang kil to thlengin an om hau lo chu tiang mi chu isoi chia ania le voi in atang pe hi chuan thlatin rang ka chak tangka tlang sang khat hlo turin ka tianga kalal rampo hi min trom pui don se pui ka tilawang lal sin diba ta chanchin an soi ang main i sik na le thik na wang mai heng thu hi soi ini te po arin hlel om tarum rum ati lai tak chuan saraza chuan khofing chata muwa athu soi chu ti top ta alai zon nu dunia za chuan lai zon nu i thon thu soi chu awangai nomin awadom alo ti saraza chuan zan khuwa alo thim le huna ka soi tur ngai tu chuan heng te chu eng tham ma lani leinem lalpa hian kanun na azua alaphal phot chuan atia lalpa chuan
a thon thu soi hi ngai nom em mai a top thlenga ka hriat hma lo chuan ka that lo wange atia ti chuan ni lengin ro rel na hmuna chuan ro rela tlai alo ni chuan lal saria chu alal ina chuan a let le ta a ole le peka abak tuna kan soi chhun zom na kha ron ti le kan tum dona tuna tan chuan kan du tok photanga ale pek in lo ngai chang le theu don dia in zawai chunga lon thu kan soi nona notification bell kha ola in lo danga ti chuan thon thu te ain dot dan angin in ngai thla thei don ani he thon thu hi ain ka pup cho zel ani wangin laklo deuh deuh ti to pani wang khan nang ni point in lo hre thiam anga ngai thlak dan in lo thiam zel don nia